Mutthilh ti rungat pawh hian then khatan chuan a ri a mawi viau awm e tunlai thalai te pei hi chu mut an kham ngai neuh tawh lo chu ani hi mihring te hian kan nun pumpui hmun thuma thena hmun khat hi mut nan kan hmanga ni a lo chhuaka a tla leh thin ang bawk hian mut pawh hi kan nuna thil lo thleng ve zia ani nimah sela Muhil ngai tammi a lo ila ingthil nge lo thleng ang tih hi kan ngai tu ngaiam le mut nan hian hun khawral tammi a lo ila hun hman tur kan nga pha zawk ang a te pawh kan lo ti mai theia tun tumah hian Muhil ngai tammi a lo ila kan taksa om dan tur kan en ho dawn ani ni khat darkar somhni le pali kan Mutthilh lo hnuah chuan he thil hi a mak zawk mai theia nimah sela darkar somhni pali mulawa kan om hnuah chuan kan taksa hi a lo hlim sot anga kan mut te pawh a lo fu veng veng dawn ani fiam tu hote te te pawh nuih thler pui duai duaiin hote te a nuih na tur kan hmu anga kan hlim te u veng veng dawn ani anom hmel khup mai chu baka thil mak tak pakhat chu mi pat mei chiat na kan man chak na te pawh a lo sang chho anga he thil lo om chan ber chu kan mut lo thok zang khai nan le hliah khu nan kan taksa a dopamine level chu kan thlokian na sa takin ati san wang ani a nimah sela tlai lama ve thung ero chuan chung kan hlim na te chu a lo re tial tial anga kan thil hriat reng na te lo tla hniam tanin thil kan ngai ven na te a lo tla hniam bawk anga kan bul vela mi te chuan rui kan nei emo min ti yang kan nung chang te chu engtin amo lo mak sak tel telin ngai dan han siam mei te pawh chu kan o har sa tel tel anga mi hunah chuan motor han khal vel te pawh kan tan a hlo om tawh hle anga motor khat lai Mutthilh san accident ta thlen na hun pawh hi hemi stage hi ani ni hnih pum hlu kan mut lo hnuah chuan chutia ni hnih pum hlu mai kan Mutthilh tak lowah chuan kan taksa then khat ten an hna thawh tur pa ngai an thawk thei tawh lo tan anga entir nan glucose kan taksa ina airal theihna te chu lo tla hniamin chumi awang chuan kan taksa a glucose om chu a lo tlem tel tel anga chumi awang chuan kan taksa chuan a chakna a hlau tel telin kan lo dang tan anga chumi mai ba ka kan taksa na do khol te pawh a lo chak lo tan bawk anga chumi awang chuan hritlang awmna han kai mai te pawh thil ol tak ani chu mai ba ka kan taksa hmun then khat te chu a lo thak neuh neuh tan bawk anga kan rilru te pawh chu lo mu mal tawh lo tanin ngai dan han nei te han siam zung zung ka chu kan tan thil har sa tak ani tawh dawn ani hemin hunah hi chuan kan bul vela om te chuan engemaw rui hle kan nei emo an ti tawng ni thum pum hlum kan Mutthilh tawh lo hnuah chuan hemi hunah hian thil hmuh nawm chu a rawn in tan dawna thil hmuh sual te kan lo nei tanin hemi hi ai hma deuh pawhin a thleng thei ani hetia hmuh sual han tih hian mita kan hmuh mai baka benga kan hriat te pawh ani anga thil mak pui pui te hmuhin rimak sak tak tak te kan hre tanang kan taksa chuan Mutthilh laia a om dan ang kha nasa takin nei atum dawna hei hi a chan ber chu REM sleep kan tih kha a om lo wang ani a REM sleep kan tih hian a om zia chu kan Mutthilh tawh hnu si nimah sela kan thluakin hna ala thawh lai si hi ani a chu mumang kan nei hun vel bawr hi ani scientist te chuan he REM sleep hi enge kan mamo em na chan ber hi an la hre chuak hlei thei lowa nimah sela an hriat chhuat tawh ero chu eng ang poin lo Muhil tha ila he REM sleep kan tih hi kan nei lo chuan kan thi tho dawn ani chu mai ba ka kan Mutthilh lo rei tawh na chuan kan taksa na sa takin ngong anei tawh dawna kan taksa chuan anun phung pa ngai a thil tih thin pa ngai chu adi thei tawh lo tak zet dawn ani chutia ni thum lai mai Mutthilh lova chhin khat pawh chhin sek lova kan om hnu chuan kan taksa chuan nun phung pa ngai a nun chu a thei tawh lo hrim hrim ani ti chuan zawna lo om ta chu engtiare chi hinge Muhil lo hian kan om theih ti hi ani ta ani mulawa kan om rei theih ber an thin thia chu darkar zahnih somli paruk
ni in hei hi ni sawm pakhat bawr vel ani a chumi hnuah chuan kan taksa chu nung zo tawh lovin famdai rial alo changdawn ani maktak mai chu he ni sawm pakhat na hian lo muhil theih ta ila kan taksa chuan nakin zela chiah na thleng tur engmah a awm dawn lo ani chumi zia chu tha takin darkar sawm pahnih vel kan mu thei ani chuan kan tha leh var dawn tih na ani he mutlo rei theih zawng hi mihring a zirin a danglam tura ngaih ani a natna nei te le hrisel lo na eng emo nei te tan chuan hei ai rei lo zawk pawh hi ani a rin awm hetia lan dan chuan mihring hrisel pa ngai chu ni sawm pakhat bawr vel mulawin kan awm thei tih na ani